Pasaltha dar hnawka bung 22 na ziaktu Jacob Tuallawt. Dar hnawka chuan, Khaile, hliam nei kan awm em? a han ti a. Tumah hliam emaw thi emaw an lo awm lo. Chutah erawh an bu khuarna lam an pan leh ta a ni. An bu khuarna hmun an thleng ta. Dar hnawka chuan, Zan inah vang hmun hi kan fang kual ang. Dam an la awm leh awm loh kan chian anga, naktuk lamah erawh phunchawng lam kan pan ang, a ti a. Zan lamah erawh an vai vai a chhuah a ngai dawn ta lo thung. Hringhlei tlangval te erawh an la kham lo hle a, an thil zir tam zawk an la hmang chhuak lo hial a ni. Singaia hian a zirtir nasa hlawm a, ral erawh an la hmachhawn dawn chauh zawk a ni. Zan pawh chu lo inher chhuak leh tawhin Darhnawka erawh che chhuakah a tang duh ta lo va, a tlangval te chu tir chhuak hlawmin Singaia pawh a tel ve bawk a ni. Hrangthanga leh Chhuanhranga te pawh chu Darhnawka kiangah an thu mai a, Thawnga pawh Saizikpui kiangah a thu a, Saizikpui hi hmeltha ti viau mah sela ngaihzawng angin a en hran lo. Hmeichhe bula han titi vel hi nuam a ti ve hran pa hrim hrim a ni. Darhnawka chuan, Hrangthang, in thian dun hi engtin nge ni dawn? In khaw lamah ti hian in kir mai dawn em ni? Ka rin dan hi a sual kher lovang. In lal hian a lo ti tha vak dawn lo che u tih in hria ula, in tlangval kalpui dang an thi vek bawk nen. Kir leh in duh ta lo a nih pawhin kan khaw lamah in lo va awm thei a. In chhungte pawh kan hruai kir sak thei ang che u. Chu erawh in duhthlanna ni rawh se, a ti a. Hrangthanga pawh chuan, Ni e, i sawi chu a dik a ni. Kan lal hi a lungawi hauh lo vang. A pa ang maia mi thinchhe tak mai leh ngaihdan dik ber emaw tia kaltlangpui nghut nghut mi a ni. Nangni khua in hnehna in chang ta chu a ni a, hnehna chang si lova kir ve leh ngawt pawh chu a fuh ber angem ka hre lo. Lo tiin Chhuanhranga pawh chuan inkhaw lamah kan rawn pem anga ti nia, pem chhuah ka hreh chhan ber chu ka pu Chhuanvawra kha a ni. A thih hmain he khawdai ngul lo ni ngei turin thu min chah a, Ka thei chinah chuan ka hlen tha viau chuan ka hria. Nimahsela lal thar kan nei chinah erawh thil hi a danglam tawh a ni, a ti ve bawk. Thawnga chu lo inrawlh ve bawkin, Hei, themtlengte zawk ang maiin Saiziki pawh kalna tur hre lovin kan kiangah la thut ve kar hi maw? Ani phei hi chu Tuidam lal fanu niin a inchhal leh nghal a. An lal lah 50 chauh vang hmun luh tur ti na mawlh mawlh a, 200 dawn a rawn tir lut hem mai a. Tuidam lal hi hremna kan pe dawn nge, kan zil hlak dawn tih pawh a la hriat loh. Tiin Saiziki chu a melh zauh a. Saiziki thung chuan, An rorel ah ka tel ve lo. 50 chauh luh tur a ni tih pawh ka hre ve lo. Kan tlangval tam zawk khan an hriat ka ring lo. Chutia finrawl an lo chhuah a nih ngat zawngin he thilah hian ka kut ka sil ni sela, in duh ang angin in che thei ang. Ka inrawlh lo mai ni lovin Laldar hnawka kiangah hian ral ka nawr ve zel dawn, a ti mauh mai. Saiziki chu an melh rawn thup a, Chhuanhranga chuan, I theihna pawh sang kher mai. Phunchawng kan luh chhuah lai khan ka hre tawh a ni. Nimahsela vanduai thlak takin hmeichhia ah i piang si a, chu chu khua rel a ni. Kan ti danglam thei lo, a ti a. Saiziki chuan lo chhang thuaiin, Hmeichhia ka nih ka hria. Nimahsela ral ramah min la mamawh mai thei. Mi huaisen kianga tluk hi ka hre ngai reng reng lo, a lo ti ve hmiah bawk. Darhnawka chuan, Saizik, i ngaih anga awlsam a ni lo. Heng ka tlangval te hi i hmuhin i hre vek tawh ang a. An theihna san zia pawh i hriat ka ring. Khawkhat pasal tha satliah te mai mai chu tlangval naran pawh hian an duh tawkin an ching phar thei ang. Chutih rualin hriat hmaih i nei a ni. Heng te hi an pian ken a ni hauh lo. Hun harsa tak tak paltlangin nunchan an zir a, thi ngei ngeina turah nunchan zirin chetsual chang lah an ngah. An paltlang ang hi midangte pawh hian paltlang ve sela, anni aimah hian an tawrhhlelh awm mai thei. Ka tlangval pakhat chauh pawh hi ral za in hual mah sela a chi ai hauh lovang. Enge chhan i hria em? A chhan ber chu hei hi a ni. Lusei fate zalen taka kan awm tlan theihna tur hian mahni inlum pawh luahlum thlahlel zo lovin ram palai lengah kham chhengchhe tak tak leh ramsa hlauhawm tak tak te tual chaina hmunah nun chan an zir a. Thingkung atang ringawt pawh hian vawi tam an tla tawh. I hmuh chhun erawh thiam leh hnehsawh taka thingzar hrang hranga an pakai lai vel a ni maithei. Chuvangin keini min zui ngawt hi a fuh kher lo vang. Pawimawh hun erawh i nei ngeiin ka ring. Kan khaw lamah i inbeng bel duh a nih chuan i thu ni zawk rawh se, a ti a. Saiziki pawh chuan, Pasal tha, thu ka tiam tawh a ni. Ka thutiam min bawhpelh tir tum suh u. He duhthlanna hi chawpchilh taka ka siam a ni bik lo, a lo ti ve bawk. Hrangthanga chuan, Inkhaw lamah chuan kan rawn kal phawt ang a, kan chhungte pawh a tul tak leh kan la chhuak ang a. Lal an inthlak a nih erawh chuan kan kir leh duh mai thei tho bawk. Tunah erawh kir leh pawh kan tan a him chuang lo va, mi dawi zep chan bak kan chang dawn lo va ni, a ti a. Chhuanhranga pawh chu lo bu nghut nghutin heti an titi lai hian an tlangval te pawh an rawn kir leh tawh a. Singaia chuan tlangval thenkhat hliam tuar an lo awm nual a, kan rawn kalsan ta zawk a ni. Min bei let tham erawh an ni lem lo va, khaw hran hran tlangval te an ni, a ti a. Darhnawka pawh chuan a pawi lo chu Heng khaw hrang hrang pasal tha lu kan lak ho te nen hian naktuk lamah phun chawng kan pan ang, a ti a. Lalthanghrima lu pawh chu an piah thing zarah chuan khai then nawlh nawlhin Darhnawka chuan a melh leh rulh thin a. A thil tih hi a dik ber angem tih te pawh a ngaihtuah ve tho mai. Lal em han thah hi chu a huhang a lian tham em kher a. Tin, phuba la leh tur an awm phah fo thin bawk nen A duh chiah lo kha a ni. Nimahsela vang hmunah a zuang lut miau mai a. Eng pawh thleng se a mawh a ni bik lo tih te ngaihtuah kai zelin a kianga Saiziki muhil suk suk pawh chu a ngaihsak lem lo. Khawvar hnuah hringhlei tlangval te pawh phur takin Phunchawng lam an pan ta a. Darhnawka chuan hma hruaiin Singaia chuan hnu a dawl thung. Muvan lai thlawk chu midangin an hmu ve thei hauh lo. Darhnawka chuan muvan lai chu zui zelin an kawng zawh pawh a thui lo zawk dawn a ni. Ni thum tha zet an thang hnuah Phunchawng khaw chhung chu Behliang mun hun velah an inchhir lut a. Khawtual mite chuan an lo hmu duh hle mai. Lalte pawh chuan leika atanga lo thlir vauh vauvin rei lovah hringhlei khuate chuan hnehna an chang ta a ni tih pawh an hrethiam ta. Chutah erawh an hmahruai dar hnawka chu ngaihsan hmel fe hian an lo thlir thap hlawm a. Tin lal dangte pawh phun chungah hian la awm hlawmin an kim hle. Kar lovah Lalmual pawh chu thleng chhovin mipui lam chuan an rawn zui dul dul a. Phunchawng Lal Zadawla chuan a pasal tha Khuangluaia leh a val upa te an rawn hnung khir chu mak tih hmel fe hian a thlek dauh dauh bawk. Darhnawka chu Lal Leika ah chuan mipui hmuh theih ngei turin a han ding lang a. Amah lo palian em kher bawk nen an hmu chiang thei hle ang. Lal dangte pawh chuan Darhnawka chu an ngaichang thap a. Chutah Darhnawka chu rawn tawng chhuak ta in. Kei hi hring hlei lal ni ta, dar hnawka ka ni e. Keini khua te hi rawn kir leh thei awm chhun kan ni ta a. Tunah chuan keini hi heng Lusei tlang awp khua te ah chuan chungnung ber kan ni ta tihna nih chu. Chu chu kan thuthlunna kha a ni ngei bawk. Tun chinah kan thu la hmasa lova inrun emaw, rawlrala inbeihna a thleng a nih chuan hma kan la zel dawn a. Eng pawh in ti dawn a nih chuan min hrilh hmasa thin tur a ni ang. He hnehna hian thisen a ngiat hnem hle a. Vanghmun khawhlui pawh mitthi ruang uih rimchhe takin a luah khat vek a ni. Pasal tha tam tak thisen a luang a. Kan duhthlan ni hauh lo mahsela he thil hi kan tih ngei erawh a ngai si a nih kha. Tin kan thuthlunna bawhchhe khua an awm nual a. Chawnghlei lam pawh hian fin rawl chhuahin an tlangval zahnih chuang mah tur chu Vanghmun ram ri piah deuhah an lo indah a, hnehna an chan dawn tak lovah heng an tlangval te hian an rawn pui ta a ni. Nimahsela kan lo that ta vek tho va. Tin, Tuidam lam pawhin finrawl chhuahin tlangval 200 chuang mah an rawn intir chhuak a ni. Chawngtlei leh Khamrang an lo inthurual bawk a, thil dik lo titute erawh kan that vek a ni, a ti a. A sawi lai mekin Tuidam pasal tha an lal kianga lo ding ngawi reng chu lo inrawlhin, Nangni khua hian finrawl in chhuah ni zawk lo maw? Kan pasal tha te kha nang ang mai mai kutah hian an tlu hauh lovang tih ka chiang. I sawi chu a dik ngei e. 200 chuang chu an rawn chhuak ngei ang. Chungte chu in that vek a. Tin Chawngtlei lam 200 rual in that bawk a. Heng thil hi awi turin min beisei em ni? A ti ve leh. Darhnawka chuan Tuidam pasal tha chu melh ding ngurin Hrangthang, he pa hi Lalmualah hian rawn hnuk thla teh u. Tunge ka ni chiah a hriat a ngai a ni, a ti a. Tuidam pasal tha pawh khi var varin, Hnu thlak ka ngai lo ve, i theihna chu kan en chhin mawlh ang, lo ti ve bawkin an indinchilh chu a ni deuh nghal mai bawk. Tuidam pasal tha Zampawra chuan, Zampawra, tuidam pasal tha ka ni ngai e. Mitthi khaw lam i thlen hunah tu kutah nge i tluk tia an lo zawh hunah che ka hming hi i rawn sawi dawn nia, a ti a. A sawi zawhin Darhnawka chu a chem nen a pan phei ta thut bawk. Darhnawka chu sir ding lamah lo eu zawkin Zampawra chem rawn vai chhuah chu a lo bum a, Zampawra hi pasal tha tuan rang tia an sawi thin kha a ni nghe nghe a, a chem pawh hi a rawn vai chhuak rang hle a. Tin rang taka vai chhuak tur chuan tha pek a nat a ngai bawk a ni. A tha pekna avang chuan a sah fuh tum ber sat fu ta lo bawk nen. Hma lamah chuan a tawlh phei dawr a. Darhnawka thung chuan a chem pahnih chu la chhuak ve lehin Zampawra awmna lam chu a pan ve leh ta. A chem pawh chu ding leh veiah vai phe fua fuahin Zampawra a indang hman meuh lo. Darhnawka hian duh ngat sela a that thei daih tawh. Hliam chhe te te bak a la hnut chhiah lo. Zampawra chuan, Awm ang ve hle mai. Tiin a khi sung a. Darhnawka pawh chuan, Chiah maw? Tih leh vir zawk a rual a. A chem pakhat zawk Zampawra lu zawnah vai phe fuaiin Zampawra lo kun hniam chiah chu a chem pakhat zawk chuan a chhoh vai leh thut a. Zampawra lu chu ri fawkin hnung lamah chuan a tlu khu lui a. Darhnawka hian a chem bil lam zawngin a lo vai chho hi a lo ni. Pan hnai leh nghalin a chem pahnihte chu a ipah a dah ta daih a. Zampawra chuan a tluk pahin vut a ṭham tel leh zauh bawk. Darhnawka a va thleng phei ṭep tiin a vut ṭham chuan Darhnawka chu a vawm ta nghal a. Dinchhuah leh a tumna lamah vut te pawh chu a pal khu rem rum bawk. Na tak tuar tih hriat tak hriat tur a awm chhunzawm nghal zat a. An kiang vela lo awm te pawh chuan eng nge thleng ta tih hriat chak takin an ring an fan awk awk hlawm a. Rei a ni lo. Tual zawl khu luih pawh chu a reh duak a. Mi pakhat lo ding ka khahin lu pakhat a lo khai chu an hmu thei ta. Tu zawk nge ni ang tih hriat chak tak bawk chuan an thlir ta dauh dauh a. An hmu chiang thei ta. Pasal tha zam pawr a lu chu dar hnawka chuan a lo khai far zawih zawih hi a lo ni. Dar hnawka chuan, Min han fiah leh chakin la awm cheu em? a ti a. Tuidam tlangval panga zet an lal kianga thu ve reng emaw an tih te chu an lal thupek angin an rawn tlan chhuak puat a. Dar hnawka pawh a awm mai mai ta bik lo. Chung tlangval panga te lamah chuan tlan dawk zawkin pakhatin a ban a rawn vai chhuak chiah tiin vei lamah a inher thut a. Chu pa zakkau hnuaiah chuan lut zavin chu pa lu chu hnung lam atangin a chhawk sak nghal. Pakhatin a rawn sahna chem pawh chu lo la leuvin rang tak bawk chuan a ding chem chu a vai chhuak leh a. Chu pa pawh chuan lu a nei leh ta lo. Darhnawka chu a kawng chen vel turah kun hniam thuaiin a chem pahnihte pawh chu a vir kual pui a, tlangval pahnihte chuan an ngal an chan ve leh. Rang taka tho chhuak lehin hnung ber a rawn tlan pahin a chem a rawn vai chhuah chu Darhnawka chuan na takin a lo sat leh a, chu pa chem pawh chu a bung chiang hle. Darhnawka pawh chuan a chem pahnihte chu a ipah a dah ve leh mai a. Muangchanga pan hnaiin chu tlangval pawh chuan a rawn pan ve bawk. Tuidam tlangvalin a kut tum lian tha taka dar hnawka rawn chum a tumna chu bum pawh tum hran lovin a hnaih thut a. Tuidam tlangval pawh chuan a ban chu rawn vai chhuakin dar hnawka thung chuan a ban chu a lo man sak a, pawt hrawiin a pu nawlh a, a hnung lamah chuan a bin ta dawr a. Chu tlangval pawh chu a tho chhuak thei mai lo. Dar hnawka chuan pan hnai lehin Chu pa tukzialah chuan a ṭham sak a. Dar hnawka, Hringhlei pasal ṭha ka ni ngai e. Lusei khawlua chinah ka thu zawm lo in awm a nih chuan he pa chan hi in chan tur a ni ang. Tih pahin tuidam tlangval ring chu a hruai chhum ta hmawk a. Chumi hnuah erawh lal in lam chu pan leh ta zawkin mipui lam pawh an ṭin darh ta hlawm a. Lalte pawh lal inchhung lamah chuan an lut leh ta bawk. Lal Zadawla chuan, Tlangaupa, tlangval i duh duh zuk hruai la, kan vawkpui hi in lo talh mai dawn em ni? Mi huaisen val rual an rawn kir a nih hi, tiin dar hnawka chu a pan hnai a. Tunah zet chuan a chiang ta e, zan lamah ro kan rel tlang dawn nia, sawi tur pawh i ngah ngawtin ka ring, a ti a. Chumi hnuah erawh an duhna lam lamah an kal darh ta hlawm a. Tuidam lal erawh hawi kual hruk hrukin a ruk a khaw chhuahsan hlan mawlh chu a nghak hlel a ni. Darhnawka chuan a tlangvalte hnenah, Lal thenkhat hian a ruk a khaw chhuahsan an tum mai thei. In lo ngaihven ru reng dawn nia, a ti a. Saiziki erawh a pa hmuhah a la inlan duh chiah lo. Hrangthanga leh Chhuanhranga chu Hringhlei khaw lam panin an chhuak ta thung a ni. Zanriah bar kham lamah Hringhlei tlangval te chu Lalmualah meichhep hluahin an thu khawm hlawm a. An kiangah Saiziki pawh thu ve mai bawkin mipui lam erawh an rawn inlan ta chiah lo thung. Lal inah erawh Lal te an thu bial thap hlawm a. Lal Zadawla chuan, Kan tuidam lal chu khawnge maw lo vah bo hman le? Hei lah hmawr kan bawk a hun tawh a, kan lo ṭansan mai dawn em ni? a ti a. Dar hnawka chu melh zauh bawk. Midangin engmah an sawi tak lova Lalzadawla bawk chuan, Khaile, thu kan thlung tawh a ni a. Lusei Laltea remna tluan tling a awm theih nan thisen a heh hle mai. Hringhlei khua a awm ve a ni tih pawh kan lo hriat ngai hauh loh te chuan hnehna changin an pasal tha leh lal ni bawk. Darhnawka leh a tlangval te damin an rawn kir leh thei a ni a. Tumah hliam emaw thi an awm lo niin kan hria. Awi vak lo te pawhin tlai lamah an fia nih kha maw? Indona tualah pawh enge an dinhmun tur awm ang chu inhre thei maiin ka ring. Tuidam pasal tha khan fin rawl chhuahin vut a ṭham ru zauh a. Chuti chung pawhin Darhnawka hian a lu a la laksak hman a ni. Hei mai a ni lo. Tuidam tlangval panga zet te chu mit khap kar lekin a that fai leh vek bawk a nih kha. Mit ngei a hmuh mah ni sela a awi awm loh hial zawk a ni. Sawi chhawng leh dawn ta ila awi duh an awm kher angem tih hial tur a ni. Ani hian sawi duh a neih ka ring, tiin Darhnawka chu a melh rulh a, Darhnawka pawh chu ding chhuakin, He kan thuthlun takah hian kan thu a rual vek a nih kha. Kan awm dan zel tur pawh kan hriat sa a nih kha. Chutih rualin hei erawh hria ula ka duh a ni. A hmasa berah Phunchawng Lal hian phatsantu a nei a. An pasaltha Khuangluaia leh a val upa te hian an tlangval zahnih rual zet vang hmunah an rawn hruai a, a tir lamah erawh an tawm im pawh a ni mahna. Tin an pasaltha leh val upa te hian an lal paithlakah pasaltha Khuangluaia hi lala insiam a lo tum mek bawk tihna a nih chu. Chuvangin anni erawh nung chungin kan rawn hruai kir a ni. A dawt lehah chuan tuidam lalin min phatsan dan chu ka sawi tawh a. Anni hi heng lai tlang dunga khawthang duang tak an ni tih chu inhriat sa a nih kha. Ka sawi chhuah duh tak ber erawh inremna in thu kan thlung a, dik takin heng hruaikawn sazep, ngalzawl, dengsur, Chawngtui leh Zamuang, Mualnuam, Tlanglian tlangval te hi an thi vek a ni. Dik lo taka ti te hian kan hnenah sial panga theuh in rawn dah ang. Phunchawng lal erawh phatsan a nih angin engmah an chawi a ngai lo thung ang a. Chutih rualin heng phatsantute pahnih erawh an thi ngei tur a ni ang, a ti a. Lal dangte chuan engmah an sawi ngam lo. Ngalzawl Lal Huaisen Zabuanga chu rawn ding chhuak ve leh in, Ka tlangval te chu mi dawi zep kutah a ni maw an tluk a? Lal Darhnawka hian rem ti ngat sela, ka chhawn hian heng miten awm te lu hi a chhawk ngei ang. Tiin a chil a chhak pharh pharh a. Darhnawka pawh chuan, Keini Lusei Lal te hi inngeih takin a awm reng thei hauh lo va. Kan chhak pawi lam lah an lungrual hle thung. Tunah pawh hian kan lam hawiin hriam an rawn chawi har tawh lo mai thei. Chumi ah chuan kan inbuatsaih zawk tur a ni ang. Tin thu kan belh leh lawk ang a, nichin maia khaw hming ka lam chhuah te hnenah khan dik lo taka titute hian sial pahnih in pe theuh tur a ni ang. A ti ve leh. Chutah erawh tumahin engmah an sawi ngam tawh lo. Darhnawka chu inchhunga awmte zingah chuan a naupang ber hial awm e. Chutih rualin chung lalte chuan buaina an chawk chhuak fo si a. Thuneitu tu emaw, an zavaia chunga leng, anmahni khuahkhirtu tur an awm a ngai miau mai si a. Chu chu Darhnawka pawh hian chiang takin a hria a ni. Khawvar hnuah Lalzadawla chuan Darhnawka hnenah midang hriat ve loh hian, I rem ti ta sa sa, ka pasal tha leh val upa te hi in awm lai ngeiin tihhlum ka duh a ni. Chu chu mipui hriatah ka puang ang, a ti a. Darhnawka thung chuan, Kan kir leh hun tawh miau mai a, tukṭhuan bar kham lamah mipuite chu ko khawm ta mai la, tichuan thil thleng tur ang ang te pawh a nih tur ang ni thuai teh se, a ti a. Lal thu hmuhin tlang au pawh a tlan chhuak nghal. Tukṭhuan lal in lamah bar leh vekin ran leh sa eng i lo ah kher hi chuan phunchawng hi an tla cham lo hle a. Khawlian ni ṭhin an nihna pawh chu a hriat viau mai. Mipuite pawhin lal mual an rawn mawi ta sap sap hlawm a. An kal tur ang ang te an kal tak hnuah Lal Zadawla chu a han ding chhuak a. Phunchawng hi tunah chuan kan indin thar leh tawh a. Phunchawng khua leh tui zawng zawng te hriatah hei hi ka sawi duh a ni. Phatsantu dang an awm tawh loh nan leh Hringhlei lal thu angin kan pasaltha Khuangluaia leh Val upa te hi an thi a ngai a ni. Keimah ngei hian an lu ka la dawn a ni, a ti a. Mipuite hian an pasaltha leh Val upa in lal an phatsan a ni tih an hre vek tawh a. Phuar hlawma an awm chhan an ngaihven hle a nih kha. Pasaltha Khuangluaia chuan, Ka phatsan che tih ka pha lo. Nimahsela kha mihring kha ka hmachhawn duh a ni. Dar hnawka ngei mai kha han chhuah u la, ka that a nih chuan ka nun min phalsak tur a ni bawk ang, a ti a. Lalzadawla chuan dar hnawka chu a melh zauh. Dar hnawka pawh chuan, I chona chu ka pawm e. Thih chak ngawih ngawih in ka siam cheng a, chumi hnuah thih min dil hial dawn a ni. Nimahsela famkhua i lawi hunah pawh hahchawlhna i la hmu chuang lo vang. A chhan chu mitthi khuaah bul tan tha leh turin ka lo hmuak leh ngei ang che. Chu hmunah pawh chuan thih min dil leh ngei ang, a ti chang ta fak mai. Darhnawka hian midang zawng aiin Khuangluaia hi a haw zawk emaw a tih theih. A chhan ber pawh phatsantu a haw em a tin ni. Lalmualah chuan muangchangin a chhuk thla a. Khuangluaia pawh chu hriam an lo pe fel tawh bawk. Darhnawka chuan muangchangin a pan hnai a, a chemal a la chhuak lo thung. Pen sawm velin an la inhlat awm e. Khuangluaia chuan chet thawh thutin Darhnawka erawh Khuangluaia mit sir a lo melh ru reng tawh a ni a, arbawm a lo tah mai mai bik lo. Nimahsela tih theih dang nei bik hek lo le, a tawlh hawn hawn a. Khuangluaia chuan, I va nep leh si ve. Khatia hmeichhia ang mai a i tawlh i tawlh tak mai. Tiin a nui zui huah huah a. Darhnawka pawh pen hnih a han tawlh hnung leh chiah chu a ding ta chat a. Hmalamah chuan dawk chhuak thutin Khuangluaia chem rawn vai chhuahin a tum a fuh hmain Khuangluaia hrawkah chuan a rek hman ta tlat. A rekna kher bawk a, a thaw zui bawrh bawrh. Darhnawka hian a chem a la la chhuak hauh lo. Mipuite chuan a rek hlum mai dawn emaw an tih laiin Darhnawka thung chuan a thlah leh ta zawk a. Pasaltha Khuangluaia pawh boruak kham lo takin a hip kawk kawk a. Darhnawka erawhin thlah dahawm fahranin Khuangluaia chu a hnuchhawn a, chu hun remchang chu thang a ni tih Khuangluaia hian a chhut pha lo tlat. Rang taka rawn dawk phei fuaiin Darhnawka awmna a thleng phei teuh tawh hle. Darhnawka chu lo inher thutin Khuangluaia pawh chuan a chem a vai chhuak hman lo. Darhnawka chuan hnaih chilh thutin a dar ding lamin Khuangluaia nak ruh chu a do sak ta ngheng a. Darhnawka erawh ngawi rengin Khuangluaia hnung lamah chuan a kal phei leh a. Khuangluaia erawh a thaw hlei thei ta meuh lo. A nak ruh a tliak a ni tih pawh a chiang hle. Darhnawka chu melh vang vangin a ṭhingṭhi zui nawk a. Thawk tumin boruak a hip kawk kawk bawk. A nak ruh a tliak ngei a ni tih pawh a hre chiang ta. Chutah erawh Darhnawka chu a hneh dawn lo tih chiang takin a hre thei. Darhnawka thung chuan a chem tak ngial pawh a la la chhuak ve si lo. Mipui te lah chuan ngawi rengin an thlir thup a. Nula thenkhat chuan Darhnawka chu an lo hmu duh hle. A huaisen em vang ni hauh lovin a hmelpa hrak leh kawng fek rat, dar phar mawi tak ni bawk si chu belh chian an chak a ni. Darhnawka chuan, Phatsantu hi ka mi huat ber an ni. Mahni lalte phatsan duh hi chu nuamsa taka thian phu lo. Tih leh Khuangluaia pan hnai a rual leh a. Khuangluaia pawh chuan thei leh thei lo hian ṭhingṭhi chungin a chem a lo vai chhuak ve bawk. Naupang pawh an tawlhsawn hman ngei ang tih tur vel a chem rawn vai chhuakin Darhnawka thung chuan a chem humna ban chu a lo pet sak a. Khuangluaia chuan a chem ken a inven himna neih chhun chu a thlauh ta bawk. Saruak a awm ang mai a ni ta. Darhnawka chuan pawt tho nawlhin a nak ruh lehlam chu mipui tam zawkin an hmuh hman lova rangin a han hnek sak zauh a. A tha pek a na em kher a, ruh tliak ri rawp chu hria an tam kher lo mai thei. Inpawm chilh titih a hnek sak a nih avang pawh a ni mahna, mipui lam chuan eng nge thleng an rawn hre thei mai lo. Darhnawka chuan Khuangluaia chu la chelh ding hram hramin a beng bulah, Thi chu min dil dawn em? Chuti a nih loh chuan i ruh zawng zawng hi ka ti tliak kim vek ang, a ti a. Khuangluaia erawh a tawng chhuak hlei thei tawh lo. Pawn lamah hliam nei awm pawhin a lang si lo va, chu chuan mipui mak tih a hlawh reng a ni. Chutih lai mekin mual sir deuh atang chuan fei a rawn thlawk chhuak dawk zawk a. Mual leh lam tawp thingkung phen atanga silai lo tin kawh mek, mipui lamin an lo ngaihven hauh loh hrawkah chuan a va thil tlang ta hrawih a. Thawnga chu rawn pen chhuakin In pasal tha hian in la la phatsan tih in hre reng. Chuti chungin he phatsantu lamah hian in la tang zawk dawn a ni maw? Midang han chhuak leh teh u. A ti chang ta fak mai. Tlangval pahnih chu rawn pen chhuakin, Laldawi zep tak hrawn ai chuan pasal tha hnung zui hi kan hreh hlek lo. Rawn tiin dar hnuk a, a thinrim zual ta tlat mai. Khuangluaia zakah chuan la lawkin, Chumi te awmna lamah Khuangluaia chu a vawrh phei dawr a, mipui lam an lo ṭe dual bawk. Pasalṭha Khuangluaia hi mi vantlang chunga leng a ni a, palian tawk tak sa ṭha lam hret a la ni zui. Chuti chung chung pawha hnehsawh fahrana chu chen chen vawrh phei thei dar hnawka chu mipuite chuan an rap lek lek tawh. Khuangluaia lam ṭang ni awm tak tlangval pahnihte chu dar hnawka chuan a pan hnai a. Lal nih hi awlsam viau tura in lo ngai deuh tihna em ni? Nangni hian a then a zar pawh in hre lo. Thuneihna a ken tel chiah hi em ni in lo hriat? Hril cheu pawh ni ila in hrethiam chuang lo vang. Ni lo se zawng, in lal phatsantu lam hi in tang hlek lo tur. A ti leh. Thawm a reh duk a. Khuangluaia chuan thei leh thei lo hian, Khaile, pasal tha angin ka nunna hi han la ta che. A rawn ti tham ṭiak a, a tlak pheina lamah khan a va insawh deuh bawk nen, thawh chhuah mai a han tum pawh chu a harsat hle. Harsa taka rawn ṭhing ṭhiin Darhnawka chuan a pan hnai ta a, a chem chu la chhuakin, I cho chhuah ngei buaina chu nangmahah hian tawp rawh se, a ti a. A chem chu rang taka vai phe fuaiin Khuangluaia lu pawh a taksa aṭangin a lir thla tawlh a. Mipuite leh Lalte pawh chuan dar hnuk a chem vai chhuah lai reng an lo hmu hman lo. An hmuh awm chhun chu Pasalṭha Khuangluaia lu leia lir thla tawl kha a ni awm e. Lal Zadawla rawn inrawlh ve lehin, Dik tawk lohna tam tak ka lo nei tawh ṭhin tih ka hria. Chu chu chhuan lam ni lovin hringnun a bet tlat a ni. Ka khua leh tuite. Ka tana rinawm tur te chiah he khuaah hian in awm ka remti dawn a ni. A duh chuan he khua hi in chhuahsan thei ang. Tin hun hmasa lamah chuan khaw lian tak kan ni thin a. Tunah erawh phatsanna tenawm tak avangin ka tlangval tam zawk ka chan tawh a ni. Lusei tlang awp khuaah chuan phun chawng aia lian a awm lo a ni, an ti thin a. Tunah erawh hnuhhniamin kan awm ta a ni. Bul erawh kan tan thar leh dawn a, he hmunah hian mi pamham te leh mi verther ten hmun an nei ve tawh lo. A duh chu in chhuak thei e, tiin lal inah chuan a lut ta daih a. Darhnawka te pawh nghak khawtlai tawh lovin hring hlei lam an pan leh ta a ni. Muvan lai chuan hma hruaiin kawng a thlak ta daih mai. Darhnawka chuan hrethiam chiah lo mahsela enge thleng dawn tih a hriat chak avangin Muvan lai chu a zui zel ta zawk a. Muvan lai chuan ni hnih zet a hruai ta. Hringhlei khawtlak lamah chuang chhuak hlawlin lung bang lian tak tak a lo awm a, Muvan lai chu lung pakhatah chuan a fu ta chat a. Darhnawka pawh chuan a thlek deuh he haw a, lungpui awmna lam chu pan hnai zelin a han bel chiang deuh a, chu hmunah chuan mihring leng vel kua hi a lo awm reng chu niin chulai hmun chu engtik lai a lo awm nge tih pawh hriat a ni lo. Nu erawh a awm hlei lo va, Darhnawka leh a tlangval te pawh chu chulai hmun atang chuan khua an lut ta. Thui mawi tawk an kal leh hnuah erawh an nun chan zir thinna lai vel chu an thleng phei a. Darhnawka chuan hma lam pan zelin thui erawh a kal ta lo. An piah mual lamah chuan thawm a hre ta mai. A thawm hriat lah mi pahnih khat mai ni lovin mi tam tak thawm a ni. Mi dangte chuan hre ve chiah lo mahsela Thawnga pawh chuan a hria tih hriat takin Darhnawka chu a melh deuh he haw a. Darhnawka chuan Singaia chu melh zavin, Singaia pawh chuan Darhnawka'n sawi duh a nei a ni tih hriain a rawn pan hnai a. Darhnawka chuan, Kan tlangvalte hi hnung deuhah i rawn kalpui dawn nia. Kan hma maiah sawn sawm loh khual thahnem tak kan nei dawn a nih hmel riau mai. Kan va chian lawk ang a, kan hnungah muangchangin min rawn zui dawn nia. Ral an hnai pawh ni thei. In lo fimkhur dawn nia, a ti a. An chhuak ta nghal a ni. An ram chhung hi an bel hle tawh a, kal lohna lai tak pawh hi an nei meuh tawh lo. Thingkungah lawn lehin an thawm hriatna hmun pawh chu an va thleng phei thei ta. Mual zawl deuh laiah chuan tlangval za chuang tur zet te chu an lo awm a, an pasal tha ni ngei tur han en mai pawh hmul phurh chhe zet mai. Hmangaihna lam aia thisen rim ngaina zawk tur hmel pu Chem aia talh tum lian fahran lo keng chu hmuhin tlangval thenkhat chuan kawl hnam an ti ang chi chem sei reng ruang chu lo keng hlawm bawkin mak tak maiin an kiangah chuan naupang hmel fai veng vawng pahnih an lo awm ve bawk. Thawnga zawk chu mak tak bawkin a awm dan a dik chiah lo. Naupang anga i hmuh te khuh naupang an ni hauh lo tiin a khur ta hlawk hlawk a. Darhnawka chuan pan hnai thuaiin Thawnga chu thing zarah chuan a invuan tang hram hram hi a ni ber mai. Thiana, enge thil awmzia hi? Tiin a banah chuan a chelh sak a. Thawnga thung chuan, Ka awm dan hi ka hrethiam lo. Naupang pahnih mita ka en khuan hlauhna mak takin min tuam a ni. Ka hnaih ngam tawh lo, a ti thlawt a. Darhnawka pawh chuan dawi thil eng emaw taka inrawlh ngei a ni tih a hrethiam mai. Darhnawka chuan a hma maia mu van lai amah hruai thintu thing zara a fu pawh chu a hmu thei. Chutia thawnga lam a hawi phei leh chiah chu thawnga reng hmuh tur a awm tawh lo. A han hawi kual vel a, hnuai lamah thawnga a lo muhil chu a zuk hmu thei ta. A kiangah chuan Zawldumi a lo awm bawk. Zawldumi chuan Darhnawka chu rawn hui zauh zauhin Darhnawka pawh chu thingkung atang chuan a chhuk ta nghal a. Zawldumi chuan zawi sap hian, Khuah kan kir thuai a ngai. Naupang pahnih te saw an mitah en loh tur aw, a ti a. A sawi zo hman chiah. Darhnawka dar ding lam chu a thip sa zawk a. Na a ti hle tih pawh a hmelah chuan a lang chhuak nghal mai bawk. Chu veleh mu van lai amah hruai thintu chu a rawn tla hlawl mai. Zawldumi chuan dawi hla a cham zui mawlh mawlh a. Muvan lai awmna lamah chuan rang taka dawk phei zawkin a va la thuai a. Muvan lai thla ding lam chu a tliak tih pawh a hriat theih mai. Zawldumin muvan lai a han chawi kual vel zawng te chuan Darhnawka chu na tak tuar tih hriat tak hian a lo vial zui ngawih ngawih a. Zawldumi chuan hlauhthawn hmel fe hian, Ngawi teh, nangni hi, awi, ka duh thei lo. Tiin a hmui a hup chawt a. Muvan lai chu a han thlek chiang leh, Ui, ka duh thei lo, engtin nge nih theih? a ti a. Darhnawka chu harsa a ti tih hriat tak hian a rawn tawng chhuak a. Enge thil awmzia hi? a ti a, Zawldumi chuan, Muvan lai emaw i tih hi muvan lai tak tak a ni lo. Zawl lung an ti thin, a ti a. Darhnawka chu thingkung ngheng a lo mu awn duaiin, Ka hriatthiam theih dan tur khan han sawi thuai teh, a ti leh. Zawldumi chuan, He mu van lai nen hian in inzawm a ni. A thi a nih chuan i thi ve nghal ang, a ti a. Darhnawka chuan, Enge awmzia? Dawi lam em ni? a ti leh. Zawldumi thung chuan, Ni lo, dawi lam a ni lo. Hmakhawsangah khan He thil hi a thleng tawh thin niin an sawi. Nimahsela engtin nge mu van lai hi zawl lung a nih chuan an tih nat theih? Mu thei dang an awm tihna em ni? a ti a. Darhnawka chuan, Kha nang pawhin i hmu thei a, midang pawhin an thei a ni mai lo ni? A hrim thu ah engtin nge heng mite hi an lo luh theih? Khawnge ka u lai mani? a ti leh. Zawldumi chuan, A hliam a nih hi. Hliam lo ni sela tu main an hmu thei lo. He mu van lai hi a thi a nih hlauh chuan i thih loh vek pawhin dawi la ka ta i him tawh kher lo vang. Laimani pawh mak tak maiin a muhil a ni. Kan kai tho thei lo. Ka mang angin khua ka chuan ta a, thil dik lo a awm a ni tih ka hre thei mai. Khawluhna hmunah khan dawi hla ka cham a, nimahsela chu chu an rawn pal tlang thei a ni. A chhan ka hre lo, a ti leh. Singaia pawh chu an kiang a rawn thleng ve leh a, ani pawh chu rei a ding lo. A chau che nghal hle. Thingkung nghengin enge thil awmzia hi ni ngai? a ti thei hram a, a lu a dawm zui vang vang. Zawldumi chuan dawi hla a cham leh, anni pawh chu an rawn zia ta deuh. Darhnuka chu ding chhuak hluaiin, Tunah kan that nghal tur a ni. Saw bak sawn rawn pel tur a ni lo, a ti a. Zawldumi thung chuan, Hmelma te dawi, ka lo do let mai chauh a nih kha. Khaw lamah kan kir thuai a ngai. Ka dawi hi a chak tawk lo tih ka hre thei. Kan hmanhmawh ngai, a ti a. Chulai hmun chu an chhuahsan ta nghal bawk. An hriat ngai lo hmelma an nei tih pawh a chiang ta hle. Hringhlei tlangval te pawh khaw lamah a rang a rangin an kir ta hlawm a. Zawldumi a buai ta nghal char char bawk. Darhnawka pawh lal in an thleng chu a chau che hle tawh a, a tawng peih meuh tawh lo. Hringhlei tlangval te erawh engtin mah an awm ve lo tih pawh a hriat theih. Zawldumi chuan khawchhung chu fang kualin tih dan tur a ngaihtuah mawlh mawlh a, a dawi a chak tawk si lo. A la hriat ngai hauh loh dawi chak tak Hringhlei ram chhungah ngei chuan a awm tih a hre chiang a. Eng emaw tak thil tih a nei a nih loh zawngin an thi vek dawn tih pawh a hai lo. Chutia a ngaihtuah vung vung lai chuan hriat chhuah a nei ta. Sazuk varki kha la thuaiin a ki hmawr chu a chhu bal a, lungah deng sawm lehin dawi hla a cham ta. Lalsarzawna khan he dawi hmang ngei hian khua hi lu pawh theih loh turin a siam a nih kha. Tin, he sazuk var ki hi Lalsarzawna kianga awm reng thin nia an sawi. A sazuk var ki ngei mai kha a ni a. Tin, sazuk var pawh hi a neitu dik tak chu khua zingnu a ni. Khawchhung lam pan leh thuaiin Darhnawka pawh biak tlak a ni meuh tawh lo. Darhnawka nu Pi Haudangi leh a farnu te chuan mak an ti hle a. An hlauthawng a ni tih pawh an hmelah chuan a chhiar theih. Khawnbawl te pawhin tih ber tur an hre hlawm lo. Zawldumi chuan, Lalmual chhak lam lal inah khian Darhnawka hi kan dah thuai a ngai. Eng pawh thleng thei reng a ni. Khi hmun khi chu venhim tlat a ni a, tumah midang an rawn chho thei lo vang, a ti a. Che nghal zung zungin Darhnawka pawh chu a tlangval te chuan an zawn chho va. Lal inhlui zawkah chuan dahin Zawldumi chuan a thut chilh nghal bawk. Enge an tawn dawn tih pawh hriat a ni ta lo. Lenglen ar a khuang ta thliai thliai a, Darhnawka leh Thawnga, Singaia te chu an la harh chhuak thei lo. Zawldumi pawh chu mak tak maiin mut chhuak chuan a rawn zem chiai chiai a, a muthlu a nih ngat zawngin an thi vek thei a ni tih a hria. A inti harh hram hram a ni. Zawldumi chuan lal inhlui zawk chu chhuahsanin pawn lamah chuan a va ding chhuak a, he tlang atang hian khawchhung hi a hmuh kim vek thei a ni. Khawchhung rawn thleng pha chiah si lo hian chhum dum chhah tak hi a invial tup tup a. Chung chhum dum te pawh chuan khawchhung chu rawn luh an tum ngei a ni tih pawh an lan dan atangin a hriat theih. Zawldumi chu a mang ang ta hle a. Tih theih dang a nei chuang si lo. Lalmual chhak lamah hringhlei tlangval sawmnga zet te chu khawnbawl te chuan an rawn tir chho va. Zawldumi pawh chuan chung tlangval te chu lal inveng turin a lo hrilh nghal. An zingah chuan Saizikpuii pawh a rawn tel ve bawk. Saizikpuii chu mipa angin rawn inthuam mah sela, Zawldumi chuan a lo hre nghal chat a. Pan hnaiin Saizikpuii kiang a va thlen chuan a mut chhuahna te chu a reh ta nghal hmiah mai a. Mak ti takin Saizikpuii chu a melh ta vung vung bawk. A han kalsawn leh deuh a, a hma ang bawkin mut chhuak chuan a rawn zem leh nghal. Saizikpuii kiang hnaiah chuan va kal lehin a reh leh daih thung. Zawldumi chuan Saizikpuii chu pan hnaiin, Tu ngei nih? a han ti thla rawk a. Saizikpuii erawh engmah a hrethiam lo a ni tih hriat takin, Enge thil awmzia? Saizikpuii ka ni e. Nimahsela Laldar hnawka kiangah hian ral ka nawr ve dawn a ni, a ti a. Zawldumi chuan, Khawikhaw nula ngei ni, a ti leh. Saizikpuii pawh chuan, Tuidam Lal fanu ka ni. A bak thil dang a awm lo. Thil thleng a awm em ni? A tih zawm zat a. Zawldumi chuan Saizikpuii banah chuan chelh sakin. Dar hnawka te awmna lamah chuan a hruai phei a. Muvan lai kiangah chuan hruai hmasa berin Muvan lai pawh chu hliam nei lo ang maiin a rawn harh a, thlawk kual nghal vut vutin dar hnawka pawh chawp leh chilhin a harh chhuak ve nghal. Thawnga leh Singaia te pawh chu rawn harh chhuak ve bawkin Zawldumi chuan Saizikpui hnenah, Tu nge i nih ka hre rih lo. Nimahsela lal kiangah hian awm tlat ang che. I hlat tur a ni lo, a ti a. Darhnawka thung chuan, Chu chu a ngai kher lo maithei. Thawnga leh Singaia te kiangah hian lo awm zawk rawh se. Kei chu ngaihtuah ka ngai lo, a ti a. Lal in chu chhuahsanin an khaw chung zawnga chhum dum invial tup tup chu a va thlir ta reng a. Engtin mah awm tawh lo thung. Thawnga pawh chu Darhnawka kiangah a va kal ve leh a. Thui a kal lo, a ni erawh leiah chuan tlu nghal thlawpin a va mak ve, a ti chuai raih a. Singaia leh Saizikpui chuan pan hnai thuaiin Thawnga pawh chu a rawn harh chhuak ve leh mai bawk. Darhnawka chuan, Naupang pahnihte kha tute nge an nih? Anni kha an danglam a ni. Thiana, naupang an ni lo i tiin ka hria, a ti a. Thawnga pawh chuan, Naupang chu an ni na, sazuk tar pahnih an ni. An dum vek a, an mitmeng erawh a sen vek thung, a lo ti ve bawk. Chhunzawm leh tur.